Tawpui South Pi Zari Tawpui South hei Pu Rema thiannu Pi Zari huan a ni a hei eee a tha hle mai hei le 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 huan hla pawh la nei a huan hla hi enkawl lutuk lo deuh a tawh in hei pawh hi zau tham tak a ni a umm. He huan hi chu a nuam ve hrim hrim a han kal vah vel hi umm tin hei pawh kang velah engemaw chawhmeh vel ram kang velah a awm em tih ka han dap dawn a hei kan kal a hei khang hu te umm. Huan khan hei hi kumin hian ih kang velah khan hei hi kan veng nasa mai a umm hei a thei vel hi upa ve deuh tawh a ni ang chuan lo rem ve deuh tawh a umm. A hei hei kalkawng lo hnawk rup mai. Lunglen thlak hle a ni. Ni huan nuam tak a ni tin hei zari nu taima deuh mai a ni a hei an pa in boral san hnu pawn tin a chhuk zawm hram hram a thlang lampang khu puitling khawp a an tih lan vek tawh kha hei huan lu lam a nia. Hei kan thleng leh hlawlh a helai hi chhur bur a dai kalna lai pakhat khan nen te khi helai kawn a zawl phei ah tak hian a thu thin ni awm tak a ni chhur bur kha hmanlaiin hei hi upa tawh khawp mai an ti enge kan rual u te pawn kan nu leh pa te pawn kan naupan lai tangin hei far tuah kung a ni. Kan naupan lai ten a awm tawh e ti hian ngai reng mai hi kan hriat te thi har ve khawp mai zawkin chhur bur kha tah hian a dai kal thin a an ti a eee umm chhur bur a dai kalna te kan hmu a ale ale eh Kan kal hah thlawn lo hle mai hei Thurbura hi hemi khuaah hian tawi tawi pui ah hian a zin chanin he lampanga kal hian enge ih hei minpui veng kan ti chu mite chuan tawipui khaw per in an awm a tawipui lal hnuaiah ih tin a va kan kual hian Thurbura hian Tah hian tah hian a dai kal thin a an ti a umm hei tah hian e tut tut zel mawng lang mawng tam lang tui mai hian ah hei tut tut thin a an ti a umm ah hei kan tu kan nu leh pa te pawh khan ih kan naupan lai pawh ti reng hi ni he thing hi chu a mak khawp mai te chhur bur a. Daikalna ve deuh vang hi nge ni aw ka ti laina e thla tun ni awm tak a ni ih a thla hnuaina e thla tun ni awm tak a ni a daikalna thin a nih vang ve pakhat nge ih eng nge ah tian a nung rei em a naupang lai pawh tih reng hi an tin a kan nu leh pa te pawn a mak khawp mai. Tin a awm reng a hnah phei chu a nei tawh lo a a ler lampang hi chu engemaw chen chu ro nge ni hei heti reng hi ni an ti tlat mai a hei a hmunah chuan a lian khawp mai a kan awmna hi a hla deuh a hei umm a lian khawp mai a mahse ti reng hi chu kan nu leh pa te naupang lai chuan ni bik kher lo mai thei. A mak khawp mai ve hrim hrim a hei kan chiang thawkhat tawh a umm Ṭawipui a zin hian tah hian a dai kal thin an ti tlat mai a ni. Tei chhuahna chhan chu ka savawm um thin kha khi khilaiah khian khilaiah khian a phei thin ding kan hria a hei hmeichhia ten ram kal an ṭit phah a ih eng nge A lo awm hnai ve leh reng em? Enge ni dinhmun chiah tih kha kan va enkual kan va chhui chhui a a chhui a nih mai chu kan va thli thlai ber a a nia savawm khan engtinge helai a ka um tawp thin kha tan phei zel tih kha kan hriat a hemi kawngah te hian a chhuk a lo chhuk thla nge tih te kan tia. Hei tah hian lo chhuk thla nge te kan tia kan zu chhui thla lawk a amah chu ah a savawm hmel leh eng nge a eng nge a hnu thar em em hmuh tur awm lem lo va tihian an let chho va a awm a kal hla ve deuh tawh a nih a rinawm a ah thlamuang takin ah. Ngaihṭha takin ram an kal ngam nan tiin hei eh a hming a a pasal ṭha em em phei chu va ni lo mai la amah chu ah thla leh eh huai tih vel te umm sahlawhawm tih vel te ka lo hmachhawn nasa ve tawh a vawikhat mah chet chhiat lutuk nei lovin ka lo ah tikiang ve ṭhin a chumi zarah chuan. A tianga hmeichhia te leh a nu nau te nge an ral khelh an ti reng chu tha lo ve tiin ka va eh nge helai hmun hi ka va pan a khutah thlangah huah thlangah ka zu kal kha ania mahse engmah a khatiang hniak thar leh khatiang ah hnu thar vel umm han hmuh tur hnaivai a awm lem lo va kan han let chho va. A awmna hi eng nge a hla ve tak tak tawh a nih ka ring deuh a thlamuang takin mipui te awm tawh turin kan duh a.